mizo hi kan value system hi kan en via ngai ve doin kan lo shave a Blaise Pascal kha kan siam ka shalova inventor physicist mathematician ro puilutuk le Christian philosopher ania chupa kam chuak chuan ti hen alo soya Isua Krista kaltlanga in puang chuak siam tu pathian chawina alua kha te thil dang eng maina alua kha theilo mi zong thin lunga hian hun ruak a omani alo ti a chu hun ruak chu sum le pai te nulat tlangwal na te zu le drugs te muslim pathian emo hindu pathian emo ten an lua khat theilo alua khat thei chu chu lal Isua Krista chau hiani tikha kan soidua chu wang chuan kan nuna kan mimal nuna kan khotlang kan chung kwa kan ko sana Isua Krista hi velu sang ber kan pek phot chuan lungpui chunga in sak angkhan ring tu te kan ding het tat don alo ni lalpan mal som ro se